nima silaming senga chuan thil diklawa omti chu shethiamin akal pel thunga ma se chingwi nu chuan a phekhok bun chu lo hmufu in ahmania chingwi bun ho kha ani ti chu asia a afanula uchai chen tu nge ani chu aringani amairo chu ahnu de uloka mi padang tam takin ningsenga phekhok bun angchia an lo bun nual chu ahmule a chu vele aril ru chu thlagle ngalin chutyang phekhok chu alar viawani aring taringodani reife an nga nu chuan chingwi zirdir tu pale zirlai meiche pakhat hian anron pana chunula chu ahma a cafeteria a chingwi lo thut pui to tu khani in chingwi nu nena chuan a phone chu library a theihil thu a shila chingwin alo kol that saka wang chuan lom thu a soi bokani anu ho nu chuan chingwi nula chu apuina awangin lom thu a shil mol mola ma se nula chuan engthil ma ati lo thu soin ama tir tu chu mingsenga jok ani thu a soyani a ho nu chuan tu emo hian a unaw nu chungchanga engthile mo soipui tur nei thu soin in mu puya chingwi chu asoma chu panen chuan atu ka in mu in bayu classmate ani thule skula chuan ni tin ti du da ador chin thu asoya a chan nei om chun ni ma se ado izep e mawanga a chan ngam ngai lo thu asoi bok undergraduate nu chuan mundanga college kalina omle a nikhat chu khuwa a alet le chuan bayu chu abial pa misual ho tu panen chuan mudunin midang ne na changin wilep chia ta kani thule michi sang sang amut pui mai thin dia an soya sha thu te chu asoi chuak ta veka athu sha chu chingwi tan chuan ngai thak anuam lo tak zedani chupa chu engwanga tu na taka soi chuak nge ani zotin ahun laya achan ngam lawa wanga a inthiam lo wanga ni le ni lo te chu azota a utan khan loading ngam chu di se khati em khan aril rulama har sadna ato pha aring lovani chuta chu tlangwal po chuan inthiam lo na akha reng thu asoita a ma se in mu puya asom chan ber jok chu bayu in bale lam azirna cd pek adu wang ni in asoya balerina thiam da kani thu te chu asoi bokani chutia mi padang nena an in belai tak chu ral khata tengin ming sengale achian te chuan an lo mufu a chuta achian pakhat chuan so mi panga isaklo de ukha anilom ni ma se tuna mi panen in nai takin anding dun le sia a unaw nu angchi akhan arun omdon an nge yang atia chu vele ming senga chuan mel shokin chutyang thu oi omlo lutuk chu soito lo turin atia a chungril taka ero athik ru hle thung nikhat chu zirlai 10 group project an khoilain chingwi chuan zirlai lui profile chu alo check ru a chuta chuan a unaw nu le a thian nu ni om tak thalak hi mufu in chunu chuan engemo tak rian anei be sein in mu puya asoma chunu chuan nilenga na a tho thin thua lo chang letin ahman lai tak ani thu te chu alo shilet boka chu vele chingwi chu ban pharin apumana thule damdo ina kala du thu te chu asoita a zirtir tu papo chuan lo ramti sakin akal nu chuan zirlai dang ten anril zui sap sapa achen phei chuan chingwin ahmania cafe a ami pahmu kha ahmule don ni te inan soibokani chingwi le au classmate anan inmu chuan bayu unaw nu ani thu soin in mel shatir na aneya ti chuan nula chu a u nen engtiang chia in hriange an ni te chu azo chuan nula chuan in thian nai tak an ni thule a chungchang engkim de utho a hriat vek thu asoya chuta chingwi chuan a u bial pa a hriat lo chu zot le in anau te pa chu chui chu adu thu a shila ma se nula chuan bayu chu mi pasang sang kop kwal thin ani awangin abial pa tia hansoi faktur a hriat mai lo thu asoya chung ami ko papiang te chu mi thalo tak tak clear an ni thu te chu soibokin pakhat phei chu miswal polami ani nge ni ina soya nikhat chu ama du em tu tlangwal pa ngai tak hairdresser hi atonga nima sela abial pa miswal polami chuan lo sha in apol tenen salona chuan an vakal chil me amaya bungrua te chu ti chha in tlangwal chu an soi saboka ngai dam dil lui tirin bayu nena an in ngai zon lo thu chu an soi tira na satakin an soi sa zui bokani ti chuan bayu chu tu dang ma an nei lo thu shil le in
alaka tang chuan atlan chia theilo tur thu shilin avauzui mak boka bayu chanu chuan soizom zelin bayu chu englai po alung chia thule an in nilawa mangaina azon thin thu te chu asoya azong tu zok ani emia wawangin mi thalo tam tak aton pha reng boka mi te chuan milep chia tak anga ngai mi te chuan milep chia taka ngai pha in athak hlel em mangai tu azon nalama chuan criminal le misual tak tak clear atong tani in asoyani atu ka chuan chingwei chu cycle nen chwa tuma ma se a chen chu alo tlak da ya wangin a chuak theilo chuta asiam tha theilo wanga amang an lai tak chuan mingsenga churon langin asiam that saka chingwei nena chuan lom thu min shil itum lovem ni ti in chingwei po chuan kalome ati ve ngal maya mase mingsenga chuan apom lo thu lo soile in a cycle nen chuan a in thlenga phur turin atileta a chingwei chuan a peilo thu soi zet ma se mingsenga a chuan luitla ta wang chuan atlan pui ta ringota kongtluana mingsenga tong chu chingwei chuan angai thaliam mai maya ma se amania ame pa mu pui kha a unau pa ani le ni lawa zo chuan chingwei thong lu tuk chu ading thuta a thin rim hle ti chu a mela lang chuakin mingsenga chu chuk turin atita shep maya ma se mingsenga ero chuan chingwei chu anung lama thutirin cycle chu ama zo kina khalta a chutia an tlan pa chuan chingwin a unau nu chungchang a hriat zong chu mingsenga bula chuan a soi chuak ve ta vekani ma se mingsenga chuan chingwei u nun dan chu engpo lo ni se mi thalo ta kani ti na ani lo thu a soi ve tlata midang te manga ina athak hlil lutuk na chuan a hun lawa mi thalo tak tak aton tir ta mai ni ina ngai ani atuka chingwei school banga ho chuan a u bial pahlui miswal pol ho tu pa chu ama a ta galodinga biak adu thu shilati boy char charin chingwei chuan a classmate chen khaten an en ring ti a muwa wangin chupa chu mundanga in mu puya asoma ti chuan cafe alutin chu mona zirlai lo omten miswal pa an han mu chuan an chuak ngal veka an hria chian ema wangin an hlavani miswal pa chuan chingwei chu a en deu chot maya a unau nu nen chuan an zia adang hle ti muthiam ma se baiwi angchi a chhuah tur thu a shila chuta bial pa a nei le nei lo chu zot le in chingwei omnom lo lutuk chuan chhuah san maya tuma ma se miswal pa chuan olsam taka akal tir lo tur thu soya dangin dora ngei chuan beya tum tamai chuti lai tak chuan akar aron rita chiam maya en fiatura a chhuah hlan chuan a classmate fel deuh hian ron kain cafe hnung lama tang chuan a chhuah puya chingwei chuan lom thu shilin engtin nge puya mamoti a hriat zok te chu a zota chuta a classmate chuan mingsengan miswal pa nena an kal dun a mu thule zui rutur angen thu te chu shilin a hruai chwalai khan mingsenga chuan kar alo tirini in soibokani nima sela chu miswal chu top maya tum lo hle ni in alanga chumi zan vek chuan chingwei te restaurant a chuan thilwa in an ezo nu chuan chingwei nu chu a betlon veluama an eman ba ka puisa engemaw zat pek belin afanu chu abial nu ani to awangin pomsak turin atia chingwei nu chuan tunge ani a hria chian mawangin a puisa chu adong du lawa ma se miswal pa chuan afanu nau pangjok bial pa tur ani to awangin ngil nei de uhlaka tri to turin a shil zui hlaka puisa da luya a chwa nu lok chuan chingwei nu chuan a pai zui ta makani atuka chingwei school a thlen chuan miswal pa in ado kana lekha thon le pangpar alo nu chhia chu a mua chuta ama po a thon to te reng nen a classmate tela chuan chingwei chu a unau nu angche in miswal ho to pa nen an in date ti chu adik nge yem ti an zota chingwei chuan adik lo thu ba kin chan vak dan tur po a she to lo a hlau thong lutuk chu miswal howin an mu man hlavin man mo takin atlan ho a school po na lo thu mingsenga le achan te chuan lo mufu in pakhat chuan engwanga chu tianga tlan vak chunge ani a she thiam lo hle a pakhate ro chuan abial pa miswal polami wangkha ani arin thu lo soin mingsenga chuan thu soya wang chuan a thin rim ve dewa ma se a in thup sham thung in lampana chingwei a homek lai chuan
thalhima changin tu emozui ru tu anei ti chu a mu theya a hlo thon em lain mingsenga ani ti a mu chuan a ha dam le huai mai mingsenga chuan thutam tak soilem lovin kalpa in chingwi chu poya tilawani chuan thla ho adu thu a shila ti chuan chingwi chu a ma a kaltirin a hlat vak lawa chuan a zui ta zela khamuang takin chingwi chuan ina thlen thei pha ani zana chuan chingwin anaw hnena chuan anu le patin baiwi chu ama ti du da tu tele abial paswal tak tak telaga chang chuan engwanga chan ngai mi alo nge an nia arin azota mase ama nge in vazo adu le sia wang chuan restaurant a chuan avakal ta top maya nima sela avathen chuan an dor chu alo nok noi mai a ubial pahlui miswal chuan an dor chu lo swa samin in luling zet hian anu le pa te chu chingwi omna alo zota chuta apa thin rim le tianga ina shelo lutuk chuan an fanu chu nopang mai ani thu soin thil thaloti alo nei ani chuan khongai taka ngaidam sham turin angen lomloma chuta miswal pa chuan an fanu upanjok baiwi chuan poisa wang chawa akop thule a hriat lawa me padang dang alo kop thu te chu soin asum tam tak alo erol sakto chu an rul nge ya ngai thu a soya chuta chingwi thin rim lutuk chuan miswal pa tong zot lai tak chu tuin alei ta pop mai apa chuan lo dangin a hawa chuta miswal pa chu ronding chuakin chingwi chu apa chuan atak sa in alo veng him tlata vanei thak takin police siren ron ri chuan miswal pa chu ati hlau thonga engma ti man lovin a chuak le tani miswal pa kalbo vele chingwi chu anu le pa te chuan an hau ngala miswal pa ati thin rim zwala wangle cafe a alo in mu puya wang chuan an hawani ma se chingwi chuan changle tin an chung kotana ti ani thu soya a unaw nu tan zonga engthil ma an ti ngam lawa wangle a ming tangyal po lam ringam lo khopa doi zep an ni awang chuan anu le pa te chunga chuan alom lo hle a thudik hriat chuanga ya omani chuan hriat chuang nge adu thu soin thin rim takin atlan chuak ta dayani atu ka chuan miswal pa in ati buai le ang ti hlau ru tak chungin chingwi chu school kal le ta a chuta a hlau ange in class a omlai chuan a classmate ten pona abial pa in buaina asia mek thuan shil chingwi hotur chu miswal pa chuan biak phet tumin akal na tur chu alo dang zela chingwi thin rim to lutuk chuan a ipte chu zenin man roshiam taknen chuan vi atuma ma se a hun taka mingsenga churon thlengin akuta alo dana wang chuan a thi hiala chutia alo dan chan po chu chingwi chuan boina atu adu lo wangani mingsenga chu chingwi ma a chuan dingin a thei to paveng him turin a in ring vek to a ma se police an ron thlen mana wangin miswal pa chu atlan chele ta dayani mingsengan chingwi chu a khongain angai to a hle a an bulvela zirlai dang an ma ni lo ena phun risur te chu vamel shokin a jacket in chingwi chu a khua chu hmun atang chuan a roi sangjui a hnu deuh loka chingwi nu chu school a kauni in principal chuan chingwu in zirlai dang a hliam thu a soya suspend adu thu chu a hril boka ma se mingsenga chuan chingwu in thiam lo na engma an ei lo thule miswal pakhatin beya tuma wanga awa chan na lama in hliamani thu chu asoya athu soi chu zirtir tu pakhat po chuan lo thlo bokin miswal chuan an school ron tlo fo thin thule chingwi chu alo in ven ve mai thu te chu asoya mingsenga po in a hliam chu anasat lo thule chingwi ni lovin ama ti palwang liaw ani thu chu alo belve boka chingwi chu police station a hruai turani lain mingsenga le zirtir tu pa thu soya chang chuan chingwi chuan thiam lo na anei lo ti alang chianga chu wangin principal chuan chance apele tani nima sela chingwi chuan ama ayana sa zo kin ti du da atwar le ta hlau zo ka ama awangin miswal pa chuan zirlai dang te chu ati buai ta thina chu wang chuan zirlai te chu chingwi chunga chuan an thin rim zwalin kongshang shangin an ti she om ta thina achang le bol hlonen chuan vomin achangin bedroom a chuan an kal nan boka mingsenga le achian pakhati lo chu tu ma chan nga man omlo
Kar top school chu la ron thlen chuan ming senga chuan chingwi chu angai ta riang maya a o a hriatchak em awangin a hma powa alo ti fo thin angin an restaurant atang chuan e tur order le a chumini chuan chingwi chuan phone chu lo chang lo ma se an hne na changa e tur order zia thin hne na chuan special gift pack pa adu awangin chingwi chuan ama ange yin ava delivera chuta ming sengan chingwi o a hriachia chu a hlimin a thawng hle in hria tir du lawa wangin ming senga chuan a kut chau da chuakin e tur chu ala luta chuta chingwi chuan biak luka du thu soin an customer hlutakani awanga thilpek chete peka du thu ashila mase ming sengan a mel mu tir a hlau em awang chuan chingwi chuan thil dik lo a omni in angaya kongkhar chu a thei to panam hongluin an customer rin om tak chu ming senga alo ne reng ti a hriatchhuak ta ni chingwu in chunga mu chuan alo nok noi maya ming senga nui so ti ti deuh si hian chutiang in nok lu tuka top student khosa chu zirlai dang ten lo muta se an nui so hle tur thu ashila chuta ming senga chuan akuta hliama wanga ati vai theilo thu suin chingwi chuan thil thlenga apuina awangin lom thu ashil ve ngal boka nima silaming senga chuan chingwi chu mu a la biak renga du awangin chutiang ringota lom thu soina chu apom lo thu ashila alom tak tak ani chuan a in chuti fai sak turin ashil zui asoi angin chingwi po chuan in chu ati fai sak ve mai boka chuta anjawar pakhat chunga chuan ming senga le anu thalak chu mu in a ena ma se ming senga chu thin rim thutin chingwi thalak en chu a chu sak maka engthil ma khoilo tura shilin chingwi po chu zakle thin rim tak chung si in a chuak ta dayani atu ka chuan ming sengan chingwi chu nui sang hian bianga tuma mase chinguin a haider maka wangin ming senga chuan ala thin rim reng ti chu a hrethiamani gym class ate chuan ming sengan chingwi chu zui zelin biaka du thuwa thila mase chingwi chuan in biak na tur chana omlo thu soi magin ming sengan a ulom lom po in a hoile du lo tlaya ina a ho nu lok chuan anu in thil poi mo ti tur om thu shilin rel chol muna a shwai thuta chingu in enge anti dona zo chuan anu chuan khopuya a ming thlak tura an kal tur thu soin a u ming angput chuan van duaina a thlen ni in a soya mase chingwi chuan du lovin a changna sa hle anula chuan adu lo chung apot chiam maya anbul nai velami te chuan kidnap patum nia lo ngain an ron pung khoma police an ko nge nge ani chingwi nu in chingwi chu afanu ani thu soi mol mol ma se chingwi thin rim lu tuk chuan engma a soi du bik lova anu chu kalsanin police te chuan station a an shwai zui ta ni anuwa apa inava shwai chuaka anu thin rim lu tuk chuan chingwi chu an khum ngalin a kalsan top thei chu maka ti hle a ma se chingwi chuan a ming thlak lui tira tumna atanga chuadan kong om chunani wang nia soin engtika ama a ming chu a thlak lo tur thu a soi ve maka anu chu a thin rim hle ni enge mozat nuwa chuan chingwi te chung kwa chu jinruya nupui nei chim turin an ko hluya chuan an ho a jinruya chu an fatak tak nilovin an falak zo kalonia ma se an chung kwa zong zong chuan an ngaina in an fatak ang che in an mangaya zirna lama athiam na awang te chuan an chuang hlebok chumitlai chuan jinruyan chingwi chu dora in nei na thil vel le ngai thu shilin zui ve turin a soma chingwi po chuan phur takin a zui ve mai bok kara an tlan lai chuan chingwin jinruya chu a unau nu nen nopan la ya changa in kom chot an ni angin a chanchin ala sha thei ang de chu shil turin angena chuta jinruya chuan baiwood chu nopang fel le lim thei takani thu soin chingwi aron pian nuwa ero achung te chuan no te thar chau chu an ngai ven ni in angaya amal chin hle ni in a soibokani jinruya chu akyanga om tlatin a thei ang to ka hnem atum reng china hunaliam le deuh nu phei chuan an in po zwal hle ma se an khwa chu asana khopui lama a om nu chuan aril brisel na chu apan ta hle a ko har takin a hun top amang ral ta ni
atu ka chuan jinruyan chingwi chu naupang puala charity event buat saya chuan a perform tur thu shilin arwala kalve turin a soma chingwi po chuan alo o ve mai bok ti chuan a unau nu chungchang enge motak sha the in be sein anu te dai ri chu a chiar vel mai maya chu ta le a be se lo lutuk thu in a thawng ta dot mai anu te dai ri atang chuan jinruya chu bewi nen an in ngai zong to ti te chu hriatchhuah ka bewi chu rai zuin jinwe chuan an nau pai mek nen chuan a thlau thazui maka chu mai ba ka jinruya pa chuan nau ti tla turin anur zui bok ti chuan baiwu chu nau ti tlak chungchang tu ma in an hriat lo nan khopui de uzo ka in sonta a ma se chu ta om lai chuan aril rulama har sat na tok chawin jinruya a the ngil theinan mi pasang sang akop kwala ma se a the ngil theilo chingwi shil heilu tuk chuan jinruya chu makti takin a en vong vong ringot maya kumtam tak chung mi thatak anga alo om der vel thena wang chuan chingwi chuan oi har sa ati in a thin rim hle ani chung ko azan rian kil holai chuan jinruya nu chuan chingwi nu le pa te chu chingwi en kol thle turin an chila ani lo chuan a u anga kholo taka aron than len a hlo om thu te chu a soi vel boka chu chuan chingwi chu ati thin rimin a u chu khoa a om lai atang dai to anun boy to ani thule khopuya a om wang lamani lo thu chu a soi ve a chu ta jinruya nu chuan mi pa in me chenun an ti cha the zia te chu soi le in chingwi po chuan chu tiang ani chuan ka u shwai swal tu chu jinruya ani tiana ani dona sin ama ba komane ngai silova alo tile sham jinruya om chu anuam lo ruhle a ma se anu chuan chingwi pa chu afanu dang tura silvatin chingwi pa po chuan afanu chu a haw ngala aya upa te chu nial zot zot lo turin a shil zui mak mai chingwi chuan a utan phubalak ngei chu atum ru tlat to a abung ruwa a hai kwal na atang chuan music box jinruya ne na an thalak an da tel na chu a mu chuak lo maya chu jinruya mu ngei turin a khuma chuan a da ani ti chuan jinruyan a mu chuan a thawng hle a chuta chingwei chu ron lut ve ngalin ama angei chu a u hreawmtaka kalsantu ani ti a hriatchhuah to thu chu a hrila jinruya chuan phatatum na sa hle ma se chingwei chuan an thalak chu evidence te nau tak chau anani thu a soya mi zong zong ma a athil ti chu apuan zar vek tur thu ha shil zui ti chuan a classmate pakhat chu anu te diary a unau nu chungchang inzia na chu athona copy tam tak lo print chuak tura shilin a thian nu po chuan alo print sak nge ya ma se chu chuan hming chiat na na satak a thlen thei thu chingwi chu shilin chingwi ero chuan lungai lo turin a thian nu chu a shila a u tan ro ril na dik mu chuak nge a tum thu chu a shil bokani lelama chingwi nu chuan jinruya chu a saving book thona pekira kumkal ta zong zonga a poisa thonte chu engma a khoilo thu soin a fanun natna na sata khlen tu poisa man chu adu lo thu a shil nima sina jinruya chu angai dam thu a shil thunga chu po chu anu le pa te wang chawani thu soin anun chu thata ka mang chho tura a be se thu le anu pui ni mai tur chu duat taka en kola a fanu chunga atianga hreawm twar tir velo turin a cha bokani chumit lai chuan cheu chung kwa te chu mi khwal te thil pek buat sain an boi nak nak hlom mai chingwi nu chuan afanu chu box pakhat pe in jinruya ruma chuan da turin atira akal konga chuan jinruya nen in tokin jinruya chuan chingwi chunga idamadi lom loma engke ma chuan a in thiam lo tak zet huwa soyani chingwin a thu soi chu ati tak tak le tak tak lawa zo chuan jinruya po chuan ati tak tak thu in a changa ti chuan chingwi chuan chungkwa an ni awangin angai dam tur thu a shila ma se amit mengaro chuan thil dang da ya soi thung chumi zan chuan mi khwal ho gift box chu hongle vekin a thian nu a print tir kha pakhat te te in ada lut veka jinruya chu a phu tok shem na pek tumin a u phuba chu halak nge tumani atu ka chuan monu chu a insiamal mala relo te nuwa chingwi chu ruma chuan valutin monu chu ati ti puya chingwin monu chu jinruya ne na an inton dan te azo chuan
Monu chuan an in ton dan chu thatakin a hrilh veka. Jinruya chu a hmanga i ve hle nia alana wangin chingwi po chuan a khonga i ve devani. Chuta jinruya chungchang thudik tak hrilatum lai tak chuan anu chu ruma aron luta. Afanu chu pon a hruai chuakin chingwi po chuan anu hnena chuan jinruyan a u chunga a thilti zong a hriatchhuah vek to thu a soya. Chuta anu chuan malampan chu a har sa hle ti a hriat thiam thu le. A u lo mangai em nupuyan nei don ti a hriat phei chu a har sat hle thu a soya. Ma se jinruya anga midang nun an ti chia ani chuan ama ang che a minun rong an ni tur thu chingwi chu a hrilani. Ti chuan chingri po chu a ril ruwa buai hle a. Mikhwal ho gift box an da na room at chuan valutin box te chu a in vonga. A thil ti tum chu thil di kan ile ani lo angai tu ana sa hle. Chuti lai tak chuan mikhwal te chu an ron thleng chan to a. A kazin pakhat chuan box chu la chhuakin chingwi po chuan pakhat chu a ken chhuah puya. Mi in an mu ma in a lekha da tel chu lak chhuah tumani. Nima sela mikhwal chen khatin jinruyan nu le pa te hnena lomna chang shelo chingwi an somtel ve chan an zole an chung ko a chuan zana bak a thlen lo tur thu an soiri hi a hria a. Chu chuan chingwi thin rim na chu chok thole in a u naw nu in zana le hriom na tam tak a ma chon laya amo phurtu ber jinruya hlim taka a ombik tur chu adika tile talawa a thil tum masa chu kal tlang pui atum le tani. Ti chuan a box ken chu mikhwal ho ma a chuan da in lekha chu asim kwal dia ta. A chunga thu an han chiar chuan monu ngei po chu an chhong chiang hle. Relo te hnuwa in nei ceremony an hmanlai chuan a chuak ta daya. An mikhwal ho zong po chuan zui chuak ve ngalin engkim chu a buai chuar noi mai ani. Jinruyan nu chuan chingwi chu a zong ngal ruaya ma se khoya ma hmu tur om to lo. Chingwi chu rel chol hmuna kalin hlataka kalbawa tuma. Ma se station a amut hluk lek chung chuan a pars chu rugru in an lo ruksak dai ti chu a hriatchhuah. Officer nena thil omzia avashil chuan officer chuan investigation ati theinan a chungchang chu chipchiar takin a lo zota. Chu vele chingwi chuan atlan bo mek ti chu a hriatchhuah hlama wangin a pars chu a hmu le ngal thu a soi taringot ani.